chu a fair ani ti kha she to pula sum sengin kan ti a chu ka soi phot du a I chuan ron tel zong zong te kha I in lo dong kher in dong vek thei lawa mi winner pakhat le mi wani panga che inom dona I ron tel zong zong kha in chanem a amar chu chung zinga chon in dong vek thei lo ka ti kha mar chu van doi palin omani po in I giveaway dang I chance chadang tam takhaina nei dona chu wang chon in lo lung nur lo ula I giveaway dang a in tel zelanga chanin lungai lo ula ka ti kha lo ko kana wan aw lok ni din pa ngora on ka 45 chen ka thosan ngam che bok si rawa kan soi la thot nge kana rong kal ma in result I kan ron pon hun tura kan ti kha kan son la ta duai zela amma khami kha chan ka ron soi to kha enge moro khol na kha a om cha wang kha ani a maru chu do thei takin min nga ka kan lom ma chuan hi result kan pang don na in dong vek thei don lo mi sang chuang zinga khan mi pakhat winner chuan mi wani panga chu che chuinam don ti to kha amar chuin lo dong lo ani po in I nual na ni mo lo mang lo ula le peka in wani hun thlengang ka ti ka ke po giveaway tam taka ka lo tel ve to a Mr. B se giveaway te ka tel to ka dong chuang lo giveaway kan tel na zong zong kan dong vek thei lo wa amar chu khami wang han nual lo turania don na chance tam takin nei le don ti kha karon soi do kan pang o din local lock iphone nen in lo dong vek lo ani po in ka ti kha chuan ui ka in khom ka man ho dariat le chen ve ka ti sia dar kwa I crusade kan ne ui in khom rei lu tu ping ling an kai phone giveaway pan lo kha 80 za an lo man tu to ya kan ti don lo ko ma se link hi Instagram Your glowing colors in French zaruk le tin ya kan puang kan soi le thok nge dar ya le chen ve ka ti kha kan question crusade kan ne ya crusade kan ne awangin crusade kan ne awangin karon khom kan bang tlai lut tuka ahuna ta karon ti thei lawa in mi sha thiam na kan yen ma sa a chuan to ya bing cheng chuan in chu ani ta chuan karon life ma thei lawa in mi sha thiam na kan yen na chuan in ka soyang kha mi wa nei ni vek thei don lawa avan duai mi winner pakhat cha aum dona chuan mi wani panga chuwang chuan in lo dong lo ni po in ril run ta lak lo turania ke nyai ma mo zo kan amaniang tiang khan in ngai thiam manga chuan nexa giveaway chatak tak an siam lengan ti kho your glowing colors and fragments wa han taf tak ui ka in khom hei ain thlak po in thlak man le ni ma man mo tol to mo ke in thak man to lawang kha so ni corner ni karon lan ni chuan kan ting Israel
chuan hei hi oi ti ze pharo se chuan Tortilla. din lo kal san lo ta hei hi mo kan ti zawanga chuanin I hemi ho hianin an follow an follow ti te kha check pa lo ka ngai chuanin thilawang I tuna mi hemis e 7 na tok chuan ti khan winner tu chu kan she to a chuan heta kala ti fer na pakhat chu winner hian winner hemi winner hi te ka ting substitute ka te me don mi ta hian pakhat ka da ni chu chuan mi wa nei panga thei tura bo han pasari ka da zia chu lo follow lo ve kha thei ni ta amop lo follow mo rules zom kim lo kha ke en du chin wanga ni ta chuan nga thak her su Israel 14 engro hi la thei lo father phone bala lai shem giveaway man lo ngai wa ti lo phone te kan in dai lo mo chuan di halo lo ro chuan follow ho kan cheka lo do thei lo ro winner chu kan she to a winner chu hei hi ni a Israel 14 oro hei kan tilanga Israel 14 hei nge gornley ti hi Israel 14 gornley ti hi ni a chuan Israel 14 a spin na kha chhuna changa in spin chan to nya mo tuna kha chuanin hei lo search lok te okay ta han lut lamo rang do ti ngai Instagram ma khan ke mai lu dang ke ma khan lut ka giveaway se ma khan ma khode Pakuwa Kiwa in ka tia Lux po fuinti kanya achavia wamaro chu po fu ringot po khan sang thum sang li chong se na ngai mo chu anita ni chuan kan enang tuna englawa khan a follow empty kha ta khanin khumi khan I followers a khanin Israel 14 gornley ti han follow me no Israel 14 follow a chuan MNH kha follow him ta han followers a khan tu mi tho Israel 14 follow ve a chuan no ro chu hei hi Israel 14 hei hi winner ani kalnom puya chuan ka soidu chu hei lo screenshot lok te ka soidu chu mi pakhat khan voice som ni chuang ten comment ni chu chuan ka thei ang chen ka paya fair sham tur ka ti kha chuan ma se chuan ni tlo chuan mi va nei
pakhat kha sang khat dong tur dang kha David Mizo 70 kha enle he David Mizo 70 hi mi va nei cheng sang khat dong tur kha ania he chuan chuan in emene sha khan enle lo chuan emene sha le cheng sing khat donin ta khan David Mizo 7 David Mizo 7 khan cheng sang khati donga kha kha mi wa nei pakhat ani chuan panhina kan en le anga hi panhina hi Elizabeth 3792145 ani en lokte cha account kha en ngal bok te 3 Elizabeth Elizabeth Zabeth 3792145 en ming ni ngai he dong thei lo phot he Elizabeth khan dong thei lo mi va nei pani dang for ru sa zom kim lawa chong ka in lo hal siren thlei 123 kha siren thlei 123 sc_ 123 aka khani lo selfie na okha ta khawam ka da chan emenish khan le he hi mi wa nei pani dang kha ani cheng sang kha dong tur kha kai hom bo kan thak man lo emenish ai lut le ang ta khan sc_ ren thlei 123 ha hani kha san hi lo screenshot le lo kha accident thlei kha mi wa nei pani na anya kha cheng sang kha da dong le ani chuan adang le mi wa nei pathum na ui da chu he ni ya zwala tini a zwala _ tini har sa de da chhin el zwala zwala khan dong thei lo phot chuan hi lelrin ti kha mi ba nei pathum na tur kha _ lelrin rin zoom page zero so mok thil tu lo hi na ni lo ti kla kha chu om lo shum shim ani kha ani chuan muani 14 lai chho lai chho ni hi muani 14 lai chho 14 lai chho om chai manage kha imo ka sai du chu giveaway kan ti hian mi sanga chunglaman ni hian le nge nga ya chuan le nge an nga ya cheng sang chong kan seng vele thawani chu tuna giveaway kan spin na tur hian chuan chu ta chuan in chuan chu ti hi muani lai chho hi pathum na cheng sang kha dong tu ani chuan screenshot le ro kha chuan ka soi chin kha rules a kha ni mi pakhatan voi khatba comment lo tu kan tia ui voi som thum chuang te in comment ani chu ka thei ang ka paya kan tia ka ngai to che tak chu giveaway a hian comment sa changa fair lo de waron comment hawang hi indon lawin illa na bok thing ka sha sei swalem
i khat yang khani lo se giveaway chong kan dong lawang ke po giveaway ka soi chin ka tam taka ka tel to mo i ka dong ngai lo i ma se don huna meang ti kha sha ula chuan to moni lai chau ka pathum na nim ka pathum nei ding sha chuan tuna palina self-made the via harasa thei se self-made underscore oh adik ka chu adik ma chuanin emene sha khan chuan hei hi cheng sang khat dong tu ani a self-made the via ti he hei hi hian cheng sang khari donga chuan heta hianim substitute pakhat kan da khalel hei hi cheng sang khat dong le tu dang ani ama se follow am kan am lel piang rola chuan dang kha ine te mi pa in ba nei ni kha ka tilang to atira ka spin la ka tilang to khu beve chu ti khan I adong ho ka kan story anga chuan tu na ka live hi du le ka upload me nga ka spin lai ka tilanga chan ti khan I minun nang man lo ni me theya I wani zong sung te ka lompui chewa adong lo te po ri luna ta la lo ula hey ka soi chin ka kan hem lop chewa nga result kan ron pan hun tu ka kan po thlai kha chan chu program dang le mishing la maro kholna eng mo kan tum lok lo kha uma bang khan ni ta chuan chuan kan han tia chuan comment kha che mi sanga ya an tam shim khan le ngai ni chu chuan kan le ya a leina prongat po kan in seng vele chawani achan chu atam spin don kha chuan le ngai ve to ni chu mo poisa tak khan le ngai ni chu I sha lo chin chu kan ska lo sei lo ka nga chuan I kan le ya kan le ya chuan zena po ti khan ching a khami a mishing tam dan zir khan kan le zel ani sanga hnoi lam panga kha chuan le ngai lo ma se sanga chunglam comments a kha chuan a in spin na kha le ve ngai to ni chu chuan kan le ya kan dong vek lo theya adong te khan an amamo takin an dong ngai la chuan lo te zong te kan lom a paper ti kan tum ama ro chu a give away siam tu te lam MNH fashion lam pangta in sen so kan in seng so nem ve de ulek to an ron ti wangin ti khan ta chuan tu na screenshot kha I phone atro kha wa I screenshot ba alang screenshot vector khami lo thona chan WhatsApp chuan adong te khania han lom pui shamila an ti kha ti chuanin thudanga khai ta ila ke po giveaway nuai chuang don theina te po ka tilak ka dung ngai lo mo tu ta pe chuan ke pe chu comment se pakhat sia ka tia chuan ka dong lawa areluna lo thei lo be do ma se giveaway dang chale de wan lo sam lenga van ne hunin ne yang he mi sing rual zinga kha chuan van ne ha thil har de mai ne he lak ticket te poni hi kan don mai lo hi ti kha sha ila mo chuanin relote alum lu tu ka inin khom ve ti te kha chuan inin khom ve guys chu ka kan lo hnem le long chori lu na ta la lu tu du so chan chu hey giveaway dang chatak ron la om don lungai lo ula ti kha chuan tuna spin na po kha aleya kan lenya mo cheng sang chuang man tho ani kha khami voi khat spin ring mot kha hauzia kha
voi khat kan spina aron in vira om zia chu winner khan ru salo zom kim lo thailo chu thei lo ve the chu wang chuan in substitute kha pani te kan da ta pakhat te chuan mi van nei panga don thein tur khan pasari te kan da rules an lo zom kim lo ta kin ti khan chuan kha mi khan te voi khat kan spina turo voi khat kan spina chuan aron vir kha khami ringo ta khan cheng sa chuan kan choi ni chu ti khan a zo der she thia mem a chan chu khami spin tur khan tama wangin a to ve le a chu chu thone ti thei to lo ta chu wa chuan kema tang tak po je bo chuan hun le tha ka senga kan senga tin he siam tu te pon suman senga chu wa chuan thei to pin kan fair chu ta kema pon ka hun tam takhi ui comments voi khat mi pakhat tan voi khat ba comment thelo tia po mi pakhat mi nga voi som ni chuang ten comment a the ang ka pa ya chuan o she thiam sham te o ingi kima thiam lo ni na kima chong ron thin rim su o ka thiam lo enge om okay okay pon ni se kha ti zong khalo ni se story la ma karon mang o nya he chang ri lu hi putur I le ro pa ri mar ang hi ke po pathian in ka mo hun ati huna min van nei tir me ang atia chu ve kata mi sang chuang zinga khanin cheng sing khata kan dong vek thei si lawa adong bi ganom lo thei lawa ti kha ke ma kan tan hun cha in honganga giveaway dang te lo om zelanga kan don huna omang ti kha Leena in khom bang sia ruma ka thlok lut nga la thla in thla po in thlak lo tiang vel chu ni la bel ya ni kha bye bye Frankie McGiral te ti ka soi swal ne lawang comment sa po voi som ni chuan comment ang chi kha ani don ti ka sha mani kan fair chuan in a fair lo kan ti wak ngai lo hey giveaway ka tel ve nual to comments te mo voi khat bak hey mention to an tiang ching anga po voi khat bak ka comments ngai lawang khamo Tatagana kan hanti hluaya riludam do in lo omula I giveaway dang te lo omanga don hunin nei mang kasoi china kasoi non liang ki po ka tel chin thil shang ha ka tela ka dong ngai lo mar chu tikhan hei chu ka chance game ka the hi ka don hun ani shi lo ani hi ka ti maya chuan tikhan ni mai I hun cha in home yang okay only in the wine giveaway yang in lo ten la bangin kalom imi oh tata ke malom tu soiton lo na kina MNH 10 anon post to anga yang story ate tro chuan ka da do na something kan te poni lo wa cha nya tikcha ani na ta ga chuan mo ngai to ula te kan soinga la ki ticket kan katta ni Lagi ticket kan kata chunga chuan cheng som ni kan choya za chuang te
kan dong lo ma se kan rilu an lo tuna IG giveaway ti hian chi khat ma kan siang lo kan du za an ta ka thlonin comment kan siama rahan lo mandong tu ka pakhat che te pani te pathum te pali te panga che ten lo nia kan lo dong lo ve thea khan giveaway ani a pui sa seng me lo kan tel theina chong kan don cha te kan don lo chang te kan don thei me lo te po omang ka kalung lo lak na tur om la ve tira umo chuan rem chang kan lo le nge ka YouTube cái YouTube channel ka mình là subscribe lo de mình subscribe ro sham oh YouTube cái YouTube channel ka mình là subscribe ro